chibai ule kimchi karon siam dona Chinese cabbage mangkher lo po hian kau phek te ziklum te po kha man thei thawani alai hemi aru hi kapayanga tihan hi poi ka phel le dona atiat kha chu ma ni du ang khan chan tora ne sin te te po khana chan thei thawa heti hian karon siam dona hemi a hian chi kalo tat ve ang ti hianin akau tina chi hi hne dewin kalo tatang chi hi kan hnoi hne lo chuanin azor thadu lo thina chuwangin hne dewa hnoi tur ania hi chuna kina kan sil thale vek dona ti hianin chi kha kan hnoi zo vek to a kalo chin venga darkar ni kalo che ang darkar chan ve kalo che to a kan let venga a hu ve to lu to ka ti hian darkar chan ve dana kan let zel dona ni hi ka tel dona purun sen na purun var zo purun zung so thing purun sen carrot le bul ui so thing purun var le purun sen hi ka her photanga hi ka lo herang hiti hian purun sen te kha ka lo her zo to a zo purun kha chu ka chan sa veka purun sen na hi ka lo chan venga carrot le bul ui hi hetiang ano na hianin kanot dona ti hianin ka pol tur ho ko lo chan to a purun var le so thing po ka her dip vek to a bu tui tur ka lo siam dona chang phothi tablespoon ni ka tela du tak deuh kha chuan tablespoon thum te po kha tel mai tur ania tui hi liter chan ve ka tela chini hi tablespoon khat ka tela hi tui daya kan cho polanga thadewin amu om lo turin kan lo chuang ve ang ti hian gesa ka chuanga a bet ve du lu to ka cho ve reng hi anga ya kan kimchi siam tur atam le atlem dana zer khanin a bol hlo te hi chu kan tel tamin kan tel tlem me anga bu fai pa ngai kha ka her di pa ka shile a chu ka hmanga akhal de ulep kan du kha chuan chang phut kha kan tel tam mai don ani mi hi asanga ka da kan chok char charanga adayanga hei a hian a khal le dona minute som don ka lo chok to a ti hian in gesi ka ofa he kan lo da dayang ti hian darkar ni ka lo che to a
anem thalut to ka han khoi po hianin azor thatopa a in che anne a tuipa ngain kalo silang voili voinga kan silanga a allu tukhi silthak vek kan tum don ani ti hianin kalo sil fai vek to a atui tam lu tuk kha kan lo da hul ve ang hei bu tui kan siam kha alo dai to a khal lu tukin ka siam lawa so thing purun var purun sen herdip kha ka tela zo purun zung fish sauce ka tela marcha hi chu kan duang tok kha kan tel don ani fian ni hi ka tel dona chuan hi chibung avar chi hi ka lo chaw polang ti hian ka lo chaw pol thato a al dante a thak dante kha kan du tok le tok lo kha kan temanga maro chu kan hriat reng tur chu zikhlum kha chia kan me ani wang khan kha kha silma ila engi mo chen kha chu alla om thawa chu wangin hei hi allu tuk khan kan siam don lawani atui tam tak kha lo far kha to a hei kan ta to don ani kautina hian ne dewin kan ta tanga hemi a hianin a kimchi paste a hianin a hran pa khanin chi ka tel lawa a chan chu fish sauce kha a alve lu tuka ne dewin ti hian ka ta ta zo purun te hian tirim tui em ema heti kher lo po hian ama hi chan somin a siam thei thawa Chinese cabbage kher lo ziklum le kau phek te po khan a siam theya a siam dan akal mang hi chu a in ang veka boma ti hian ka thuna adu tan chuan ti hian a ngal theya freezer khan kan da to mai don ani thain ti zong te ni chuan in lo siam ve don ania ka channel min lo thlir saka wangin ka lo me